bai vek ule Vawiin nun kong Hruaitu atan pathian thu Hringnuna Zirlai Pawimawh ber chu ti thupui kan ngai thladona he thu hi lalpanin kanin polna atan kan lo hmang le don nia masa in jakopa lekha thon bung khat chang ni le chang thum thu hi lo ngai thla ila ka unaw te u in rin na fia na chuan chel na siam ti ria in thlem na tin reng in to hunin lom na hlira ngai ro u lalpan malsom ro se amen tun lai hi Zirlai te school chol lai ani a school tan le ma chu anjalen ve zuai ani reilo te ya school an tan le don ani ka han soi chan chu mi hring te hian zirna kong ni in kan zo thina pakhat chu school kal tlangin ani a pakhat dang le chu kan nun mangin Hringnun real life mangin Zirlai kan zir chuak thin ani adang lamna ti hian an soi thina adik katikop mai skula chuan Zirlai min zirtira anuwa kan Zirlai te min te stir chau thin Hringnuna ve thung chuan fiana test of faith amasa a chu test chuan zirtur min pe chau thin ti in an soi fe thina hi adik tak zetani mitam tak chuan lali suatan karin om ram rama kain sum ram rama katilo ve tranga katur ve tranga ma se om zia a om point ka hello katlin to meulo ka pe to lo te kan tile mai thin hele ya hian fia na test kan tok veka anuwa loman chu ani hele ya hian loman kan be si chuan afu lawang engtin nge pathian thui min hril kha Isu Krista kan rin na konga hian he khovela hian ama kan rin na loman khovela kan be si ani chuan mi zunga mi vanduai ber kan ni don ani ti kha kanin hriat Pawimawh a loman chu khilama ani chu kan hriat la tangai he khovel chu fiana paltlang tura tur ram angai na khovel ani a ti sathila be se nei te chu an be dong fawa juda iskari otakal tlangin chu atak zia po kan lo muto ani enghinge Hringnuna Zirlai Pawimawh ber chu ni ta ang le ti hian in zota ila ngun taka han zir chian chet hian Isu mel zong tu a o hrituranga event pe be dong ngai lo ni hi ani in karing tulai khovela hian harsat na hi apung ta deva harsat na hi muntin maya hian a omreng mai kan nuam satel tela kan chel lo tel tela thil hi kan ngai harsatul tul mayani mi chel lo te tan engkim hi harsa thina chu wangin zona in zot ve fo ila enge katan hian harsa chu engtin nge ka machon don ti te hi kanin zo ve fowa pathian kan bela pathian chakna rin chan tura ama kan nai tarfo po Pawimawh ani tukena hian ti hian zo nai zota ila damrei nge idu damrei lo ti ta ila tu po in damrei kan thlangang ti ro u chuti lai chuan HC Bailia Khan damrei le reilo ain damchung hun mandan hi Pawimawh zok alo tia hi adik mani mitam tak chu andam reilo ama ero chu andam chung ni reilo te ya natam takan thoka thil tangkai tam takan ti a mitam tak nuna omji an ne ya thuan lo sei to thina mitam tak tan mal somna an lo ni to thina ni chuti lai chuan damrei fu si midang tan atangkai na nei lem lo te po hi mi hring hi om the ani chuwangin HC Bailia na soyang hian damrei le reilo ain damchung hun mandan dikhi Pawimawh berani chuwang chuan tukina hian kan rin na fia na chuan chel na siama chuwangin thlem na te tur na mangte in lalpan ami te hi min fia theya min fia photo boka min la fia zel mai thei
chutiang fia na chu Bible soyangin kan chel le sot don ti ria in ringtu nun puitlin na kong kan zo zel don ti na ani a thil harsa le khirtak thil nin om tak angin ngai lovila he thil fia na le thlem na ka to mang hian ka chak le zual sot don ani ti in advantage sa ngain ringtu nun puitlin na kong hi zo zel itum te ang thil harsa khirle nin om anga chu chu ngai lovila lom na lira advantage anga chu chu kan rin na mason na turatan kan ngai Pawimawh chu chu Hringnuna thil reality mani a Zirlai Pawimawh ber kan ti chu ani zirtir te khan lali son zui ve tanga peter khanin an thil basic kha muharai ti dewaniang chanchin thamathai jek bung so pakwa chang somni pasaria chuan petera chuan heti hian ali so hena asuyani ngai te zirtir tu keinin engkim kalsanin kan zui ta chia enge kan mu angle enge kan donang le enge hlok na kan telang le ti in he khovela lali su azui man lom man don ngal ka in besia chutiang chu avan doi thak ani base nei tun chunga lali so kan zui chuan kan bedong fowang kan lom man chu chung lama ani ti kan hriat chuan he khovela hian atan nget takin kan dingin kan rin om hramang chuwang chuan chulai taka chu ani Hringnuna Zirlai Pawimawh ber kan ti chu engtian nun tur nge ti hi chuti chuan nungro ain ti sak theilo ama ero chu Zirlai Pawimawh ber chu kan ngai thak ta kan khan kan nuna hian school kal ve kherlo tan po le khathiam lo tan po Hringnuna hian zir tur tam lu tu kani chu chu pathian thu tang zel kan en hian kan nuna hlok na le mal som na alo theng thin ani lalpan athu kan zatan mal som ro se amen itong tayang u lalpa chungnung bermin mangai tu tukina damte in minan kai thole hi kan valom lalpa Hringnuna Zirlai Pawimawh ber chuti in thupui minute riat kan lo zir ho le ta he thupui mang hian kan hena thu sein imi te khongai takin minan pol zui le ang che kan mamo chi alalpa kan nuna thil lo thleng te hi kan hret thiam lo atam ani ama ero chu chumi manga Zirlai min pek te kan zir chu a hei hi aloni o hei hi aloni che hi heti zok hi aloni ti a kan nun dan kan in herrem thiam zel the na turin i chan puina le kharau thenglim hruaina kan lalpai suam mingin kan rondi le amen lalpan mal som theu cheu ro se nilen nuam le vek ule